Thufingte bung 15 chang khat atanga chang thum chhanna nemin thinur a tikiang thin a, tawng huatthlala erawh chuan thinur a chawk tho thin. Mi fel lei chuan finna thudik a chhak chhuak thin a, mi aka erawh chuan thu at thlak a chhak chhuak thin. Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha leh tha lo a inthla thin. Amen. Ah khan kan tlan par par phawt dawn a ni ah tunlai ruah sur thut thut mai a marawh chu ruah pawn an dan zawh loh kan ni ruah ina a dan zawh loh ho ah hei an lo bike an lo sil nasa mai ah lirthei bike te kan tih bike a tlan vang mai a hei le tuna ka ride a hi Himalayan a hi red venom thlak tu chu a ni aw a hran pahin official a tih vel kha a tul lem lo hei hi red venom a tih ral hnu khan ka la leh nghal a ka ride chhuah pui khat khawp mai a tiang kan ride chhuah pui ve ta a ni chhan chu sport bike person ka ni miau lo a red venom kha eh garage ah ka dah a a paw phu a paw thuk reng mai a khalh chhuah khat lutuk tih hriat ngawih ngawih kha maw a khawngaih a chuvang chuan ka khawngaih a chuvang chuanin amah duat tak tak tu tur a pu thar hnenah a awm tawh a ni chu chu kan sawi leh lawk a ni hei Himalaya Himalaya chu hei helai headlight housing a khu a ke a lei tur mai a la awm lo rpm sang deuh a vibration ah hian a ri hlawk hlawk mai a tin speedometer hi hei second hand tho a nia speedometer hi a cable a hun lo chep chat a eh chep chat a ni ang chu ka ti mai a cable line pakhat a chat a chu speedometer hi kal thei lo a khawih tur neuh neuh a awm a tin ah fork bearing te hi thlak a ngai a maw chu chu a ni hei hi red venom thlak tu Himalayan a ni ka rilru nen hei Himalayan pawh kan la off road pui ang a chiang lo ho kan siam tha vek anga Himalayan off road pangai maw side lawk a kalna ang kha chu off road chun tho mahse la off roading a ni lo off road ah ka tlan mahse off roading in ka tlan lo ni ti lai te kha kan sawi lawk a ni hei Melriat an thleng phei dawn e thiak ah kan club member in ten Kiman mi lo nghak bawk anga tichuan kan pel zuai anga thiak kha kan let leh dawn a ni. Ka hnung lam brake a loose vek chutah workshop ah ka lawng a wrench ka pai lo. Kan problem kan nei ve chu le hei a loose vek a maw no brake rah thuk a ngai lutuk ka brake line hi line workshop awm hlauh a. Ya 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 ya. Ê lo phei ve lo. A hnung ber hi min bleed sak lawk thei nge. A loose vek. I off-road thin em? Aw off-road thin. Experts experts sen leh kha tiraw nangmah exhaust pawh i vuah tiraw? Aw. Tunge ka hming? Hming chu ka hre lo. A channel hming ka hre lo maw? Lusai 2.0. Eh hre tlat mai chu chuan eng nge i duh? Sticker. I eng nge i duh? Aw hei. Brake an bleed zo va petrol ka dah a kan kal dawn a accident hi chu a thleng thei a ni mahni fimkhur mahni fimkhur pawh ni ila midang fimkhur loh zar te a zo thei a tin ah keimahni pawh fimkhur zawh tawk loh chang te pawh a awm a awm thei a ni hmanhmawh te hian maw chu chuvang chuanin hmanhmawh ah hmanhmawh tak leh eh nge. ti thut thut a rilru fim lo a lirthei khalh te hi a hlauhawm a ni tih kha kan sawi pah lawk ange eh Victor a accident ah hian a accident ah thu ah hianin ani chu fimkhur takin a khalh a a che sual palh a ni a nau chhanna lamah maw a nau kha veng tlat a tichuan a nau chhanna lamah eh a ni a chuvang chuanin khami zu zui khan kan sawi duh hrim hrim a ni biker te two wheeler khalh hrim hrim hei two wheeler chu ka sawi fo tawh thin a bang a nei lo a chung a nei lo a maw thir in min min hual ve lo ih direct head on a ni tawp mai a ni kan ni hetiang kan riding jacket te chu ah keimahni lo tlu palh ila tleng ta ila kawngpui ah te tleng in khatiang vel atang khan khatiang ah khan min ah veng thei a min protect thei a chu chu ni deuh mai khatiang insut te maw tiang kham a tlan liam ah te chuan e. Tiang kan riding gear hian e awmzia nei thui vak lo a nia chuvang chuan kan ral thuam tha ber leh kan riding gear tha ber chu fimkhurna a ni aw eh hmasa berah chuan Pathian a ni a Pathian hian a inhlan a Pathian a invenna dil a ni a amaherawhchu Pathian in min veng rawh tih a keimahni kan fimkhur leh si lo chuanin ah Pathian pawn min veng kher dawn lo a ni aw Kristian kan nih vang khan Pathian in min veng kher dawn lo a ni kan tawngtai avang khan keimahni kan fimkhur ve angai tih ve tur kan nei a ni aw Pathian hnenah kan inhlan mai bakah tichuanin mahni kan fimkhur nai kan ral thum tha ber leh kan riding gear tha ber a ni a tichuanin kan overtake dawn te hian motor lian ngat phei chu a clear ngei a ni tih kan hriat hma chu an hnungah tlan ngat ngat mai tur a ni dawh thei takin chuan a clear ngei a ni tih kan hriat hunah ah lehpelh tur a ni kan hmanhmawh a nih pawhin sap thufing chuan an sawi kha better late than never an tih kha ah tlai kha pawi tih loh mai tur maw tlai tlai thei tawh lo tura kan nunna lak a nih ai chuan ti laiah kha rider te tan awareness ka rawn nei pah a ni kan thianpa kan ui em em mai ina chatuan ram min pansan ta eh hianin a ni vang tal pawh hian rider dang te hi ah himna kawngah hianin ih kei pen thar ang u tih kha ih kan sawi duh a ni rui chunga khalh loh tur tih te chu kan hriat sa vek a ni tlan chak loh tur tih te pawh kan hriat sa vek a ni tlan chak lo rui rui miah lo a tlan maw rui lo hal lo hi tlan mahse accident nunna chan pawh tam tak an awm a ni tih kha kan hriat tho a ngai a amaherawh chu fimkhur hi fimkhurna hi hi ka cham ngai lo ang u tih hi ka rawn sawi duh a ni ka thalai ka thalai pui ahh bike rider tha tak tak te ho kha he video hi in lo en a nih chuan in ride lai hian i nu leh pa te i ruang chungah i nu leh pa in thusawi ngai ta se engtin nge i ru leh pa rilru nat tur zia kha mitthla chung zelin ride thin tawh turin ka rider pui te ka fuih ve tak meuh meuh cheu a ni tih kha kan sawi lawk a ni hei tachhip kan thleng phei tep a chuvang chuan accident palh hlauh a i nu leh pa hmel a hlim hmel a reh tur kha ngaihtuah ve ang chauh aw chuvang chuan pawng tlan vak vak lo tur a ni aw ngaihtuah tawi tupa tlan vak vak lo tur chumi zat khami zat ka clock tih ringawt kha ngaihtuah lo tur aw khalaiah kha a ni ka sawi ni ka knee down tih velah khan buai vak loh tur a ni tilaiah kha ih kan thianpa ina a tawrhna avanga ka rilru awm ka rawn sawi a ni ka rawn sawi ve hrim hrim a ni a pawi em mai a pawi em mai maw lehkha thiam thei tak te pawh a ni ang maw Mizoram hma hun atan ih hei ka pel dawn lo hrim hrim ka inchuan aw kan pel dawn lo hrim hrim kawng a kual tawh. Kan hma mite an pel avanga pel ve ngawt lo tur chu chu ni tawp mai a ni. Kan pel ve dawn lo hrim hrim. A free ngei tih kan hriat hma chu. Tin truck driver te pawh lo en thin kan awm kan awm chuan two wheeler ten horn kan rawn pek tawh cheu chuanin a clear leh clear lo hi min lo hrilh ve hram hram ula kut a hui emaw lo in stop emaw hi min lo ti ve hram hram ula tih kha truck driver chhung te pawh kan neih mai thei a hei motor te hi chu kan hma an hma zawn hi kan hmu thei mai a truck hi hmuh tlang an har deuh a maw chuan chuan truck driver te kan. An fel lutuk a, min care lutuk a, amaherawh chu engemaw chenah chuan min signal theih chuan kan lawm ngawt ang tih kha rider ho aiawhin kan sawi ve leh hrim hrim bawk a ni. Tin, rider te pawh truck driver te truck te min side hun nghah tur aw lo va tih tut tut loh tur a ni. Tilai kha kan sawi dawn chu rilru a awm teuh mai vawiin chu thinlungah rilruah hianin a tam a sawi tur a tam a khaih a khawtui a rawn bek vak a tunah hianin ka brake ka hnung lam brake a free leh vek tawh a mak khawp mai nga tinge aw hei ka brake line leak a awm a nih dawn hi a mahse a brake oil a leak a ni chung bawk silo air luh theih dan a awm ka brake ka bleed nipple a leak a niang a nghet tawk lo aniang free leh vek tawh hei ka rah thelh emaw ka tia chhe te mah man lo hei ka rap full vek tawh tunah hian a va han zia lo e aw mahse mawng changin ka tlan mai ang tian a brake nen chauh ka tang tawh dawn a ni engine brake nen chuvang chuan ka thiante chu lo va tlan nal nal mahse pawi ka ti lo keimah speed te a ka tlan a ngai tawh aw free leh vek tawh a mak hle mai inah chiang deuh a caliper zawng zawng nen master cylinder zawng zawng nen ahh thiah vek ngai dawn a ni thlak vek ngai dawn a ni. Hriak chu ka thleng ve ta a khawiah nge an lo awm ang aw min lo nghak ve tur a ngai a Chicken lian aw an va nih hmel ve aw an nih hi. Khawi zo Marquez-a chu. Ka phone a mi rawn phone ve maw? Aw. Ka hre thei miah lo. Thiak kan pel daih tawh ania tian. Ka hre lo. A hnung brake ka nei leh tawh lo a chuvang lo ka rawn tlan thei lo. Thiak lam atangin Kima tho in eh min rawn zui a ni Vika thianpa eh lehzualin maw tian hmuifang kan thleng chho ve hrim hrim a kan club ride ve hrim hrim dawn a ni. Brake ka nei tawh hleinem hnung brake awm leh tawh lo. Muifang kawng kual chho laiah hian khi kan lang kim dawn riau mahse kan right leader ber kim kim a lang ve thei lo a lo han tlan per per nuam a ti lutuk a Himalayan a nei a ama bike a nia Himalayan khalh lo nup zia hi rawn ti chhuak hlel mai lo la tlan thui ngai vak lo nia. Himalayan khalh loh nawm zia hi hetia khi vur vur mai nuam a til tuk a tlan ta vang vang mai ni Rom active member thenkhat te kan nia tah hian mi pali panga vel active tak mahse vawiin a hman remchang lo tlem kan awm bawk a Hero 8 kha chu zia 9 hi chu a rit hle mai ka bag ding lama rit char char a thlet char char a ni helai ka chin mount ka vuahna lai kha mahnia eng nge ni kha dirt biking challenge a ka thlawh sual a ami khanin ka tauh a maw a thlawn thla tep a gopro pawh kha lo khem ve deuh lo awm silicone casing ka vuah hlauh a chutin lo chu chu gopro khan a haw dawn lutuk a nih kha duang pawn kan fang hman lo mahse kan kal chhan ber a nia vawiin hian nuam tawp tura kal kan ni hran lo va kan tih tur ber kan tih hman chuan a tha a ni mai a hnung brake pawh tlem tlem chu rawn awm leh deuh va mahse balancer ah chauh ka hmang tawh ang ma brake a chak tha tho a maw hi chu mawi ni tawh lo phul an hrin dup hi chuan an bawn khawp mai off roader saw ania hei. Tiang motor lian leh pel hi chu a a clear ngei a ni tih hi clear ngei ngei tur a ni a clear ngei hunah chauh overtake tur a ni aw tin horn vawikhat han hmeh zeuh hi a pawi lo min hmu tho mahse la kan awm a ni tih kha eh va hrilh va hrilh hriat nan hrim hrim maw chu chu pawimawh lutuk a ni mi pasarih mi pariat vel chauh kan nia. Kan inzui ve dam aw mi pasarih zauh kan nia kan inzui ve dam dam chuan a mawi ve mai tuna an lang tlem ta hauh lo e tikha chuan engchin ah kha chuan tumah kha ka tlan ngam lo a ka tlan fal tir a din thut na tur kha a awm ang tih kha ka hlauh vangin a ni pakhat bawk a amaherawhchu chu tunah chuan. a hnung brake chu tlem tlem chu rawn man leh tawh a mahse ah hma brake pui tu ah chauh ka hmang tawh ang hma brake lah hi sak em em mai bawk sia chulai sawn kan peng dawn a ni thriaks vei lamah sawn maw Thiak khaw chhung hi ka la lut ngai lo hrim hrim a umm tian kim a an inah haw leh lawk dawn a ni a thiak pa ber hi tian R C C dan chu a nal hmel a mahse a grip a tam hetiang hi maw an tih chik nuai ang chi hi hriam tiang hi a grip a tha duh a nia. A rawn zoom thin a phelh sep vel a a han vaw vak te hi tha sin tiang hi grip a tam duh e biakin a lian tha e eng khua pawh hian biakin hi han langsar em em phawt mai se la thlamuan thlak a ni e scooter kan scooter kha la tha ve tak ang maw. M01 B8287 ah B7764 a nia kan scooter neih hmasak vek a tun mi kha B0164 a nia kan neih hma deuh hret a nei an ni Kima khanin khawi emaw peng lo ula a tih tlan tlang char char ula a ti bawk a khatiang pah te kha chu ka ngam vak bik la thal thuai se ni mai hei tiang te hi maw. Thal thuai peih bik lo. Tiang hi chu a nal ve duh deuh. A khu kan thleng a nih dawn khuh a. Ring hi te pawh a lo khi hui tawh mai. Hei an fel sap sap a nia heta hi Victor a zalna. Aw saw saw ring ring khi ta zung a ni. Victor app a hmu chhuak a thlamuang takin chawl dawn nia hian rawng flag te an tar a chhungten min lo hrethiam sel a kan hlen leh tawh dawn a ni hian chhungte pawh Pathianin awmpui anga thlamuanna pe se tih hi kan tawngtaina ber a ni e peih leh thap tawh ka hawi nasa lutuk a. Pawilo ka tulai keiman ka cover alawm Ai ka rilru alo awm chu maw Ka rilru alo awm chu ka tlan lawn theih dawn ania tih ringawt ka ngaihtuah Tikhan ahh kan let dawn ta a hei helai hian kan chhuak hlawl mai ni a lo va hnai ve main road atang chuan e helai kha nih hi aw ka man chiah khan kan vawiin program chu kan va ti fel ta a tunah hian darli leh mi sawmli pasarih a ni a ah mahni lam kan pan a ka lai chhuk thlan a tawlh thluk chu le Mapuia Kima Jeff a Rama Sanga Kim Kima te kan ni vawiin a ride te hi maw chu kan sawi leh lawk a ni. Tikhanin ngaihkhua a thim chu ni mai dawn a vawiin chu a motorcycle club kan rawm motorcycle club anga ride kan nia amaherawh chu ending hi chu ka tih dan tho in kan ending kan siam leh mai ang a a tlangkawm nana kan sawi duh chu thalai te bik takin bike rider te fimkhur tur a ni a kal lama ka sawi tawh ang khan in nu leh pa te in in chhungkua in unau te in rilru a hre reng chung in bike in khalh thin dawn nia in tlan chak dawn apiangin nu leh pa hmel ah ngaihtuah thin ula nu leh pa hmel mitthla thin ula an hlim hmel kha lungngai hmel a chantir chu in phal bik ka ring lo a ni chuvang chuan ah lirthei in khalh reng rengin fimkhur takin in khalh thin dawn e tih kha ka chah leh cheu a ni ka chah nawn mawlh mawlh cheu a ni thirtute zawng zawng chungah lawmthu sawi tak meuh meuh a ah in eizawnna te in hnathawhna te Lalpan malsawm cheu se la zirlai te pawhin zirna Pathianin ah malsawmna leh hlawhtlinna pe cheu se la tih kha ka duhsakna cheu a ni reng a ni thirtute zawng zawng in zavaiin mangtha bye bye vek ule. Vanram nuama inthen awm tawh lo an ti chu hmunah chuan min lo nghak tih ka hria van in nuama kan in.